Ole tuntuma chuan French horror thriller movie san hi somni pakhata release The Advent Calendar ilo thir ho le don ang umia thu takruna mania video in lamek iwa chu ron langin tupo Advent Calendar dong tu te chuan a rules an zom angai thu le an zom lo chuan an thi tur thu aron soya chumi nuwa hunkalta December ni thuma han let le ila chumi ni chu iwa birthday ani iwa chu kelam zeng insurance lama thok ania ma se thlaeng mozat liam ta atanga atho chiat em awang chuan an pu ber chuan alo hau ve mek bok chutia ni du om lo tak a man nu chuan apa chu kol atum ta a ama ero chu phone chu anushon sual tak mai Agnes chuan lo la in apa chuan Alzheimer anei awangin iwa chu a hriat to lo thu alo hrila chu zana chuan a best friend Sophie chuan ron surprise in a birthday ron lom sak tur le ron tihlim turin a ron kala present atan Germany ram ami thinga siam Advent Calendar chu a pe a Advent Calendar hi khothlang lama chuan Christmas gift atan lar tak pakhat ania bom terau te somni pali omin chu bom chu December ni khat atanga December ni somni pali thleng chuan ni tin pakhat te a hontur ani chu Advent Calendar hnunga chuan thumal som lo deuh mai ipai chuan kathatang che ti thu alo in ziaka ma se iwa chuan angai thutak em lem lo ti chuan a chhunga chabi om chu box pakhat chu a hong ta a chu bom chhunga chuan chocolate lo omin a kora chuan German a thu in ziak chu a hmuwa Sophie chuan thu in ziak chu alo le lin saka rules pathum hi alo in ziaka pakhat na calendar chuan candy a oma pakhat ei ani chuan avaya ei zo vektur ani lo chuan i thi ang pahnih na rules te chu box to ber I hon ma thlengin I zomin I za tur ani a to bera chuan calendar chu paibo tum ani chuan I thi ang ma se iwa chuan thilnui zathlak mai maya nga in chocolate chu a eita a voin hi December ni thumna ani to awangin box dang chu a hong le a ma se a chhunga thil om chuan tlemin a thi hlau ve dewa a chan chu apa chocolate du ber alo om wang ani ti chuan box pathum na chu hong le in German tonga thilin ziak card dang dai tak alo om le a chuta chuan ina tidam turin nangma tina tu che ti chero ti hi alo in ziaka hriat zom zela chak tet awang chuan box palina chu hon le atuma ma se a hong thei ta tlat lo ti chuan an thian dun chuan chaukalama chuan hring nun chung chang te soin an in kom ta mel zoka zanlai alo ni chuan Advent Calendar atang chuan German tonga thu in soi chu aron ri chuaka zanlai anita box dang hong le toro ti thu chu thil oi omlo le mol thlak taka ngai chung chuan box palina chu hon an tum le ta a bom chunga chuan thinga siam milem chu ron dok chuakin chocolate dang bok chu alo om le a isua chuan keru tliak ne na thola ike in kalro ati ti thu alo in ziak le a chu thu chu a hring nun nen a in an em awang chuan angwai pha taweka Sophie ne na chuan mutlam hnai mai adu to thu chu shilin a thian nu ho nu chuan apa chocolate ngai nat ber chu a ei le ta ma se thok le khata phone chu ron ri in avalak chuan apa tar o chak to lo zet chuan a birthday aron wish ve a chu chuan neiwa chu atihlim kher mai apa chu call let le ngala tuma ma se phone chu alo pick up thei to lo
atu ka chuan na kalin an pu ber chuan training nei lai mek Miriam chuan Eva line then khatte chu a chan then sak tur thu alo soya a tho chia chum zom zel chuan a hna zong zong po a chu sak tur thu a soi bok na ban nu chuan Sophie chuan ron hruain a ina chuan reilote anin kom le a Eva chuan calendar chuan thil ti theina mak tak mai a nei nia a rin thu soin apa chocolate ngai nat ber a ei hnu loka apa in a landline in disconnect to hnuwa aron call thu a soya a thia nu chuan bom chunga chocolate chu drugs pol ani arin thu alo soi ve bok a chan po Germany ya dor pakhat atanga aruk ani wang ani thil thleng te chu ngai sak zom lem to lovin Sophie chuan bar pakhata double date turin a hruaya Sophie chu mitui omlo zet mai Boris nen anin data Eva thungero chu mipa felle mel thatak Hunter nen anin date thung Boris chuan zanri an ei chung chuan Eva chunga sual a chua ma se Hunter chuan a thian pa khosazia awang chuan ngai dam malo dil ve thung bok reilo te hnuwa chuan Sophie chu Eva date chuan a hip zok tat awangin chua puya asom tatlat maya chu chuan Eva chu atilom lo le ma se engma asoi chuak lem lova a thian nu chu Hunter nen an hodun tak dai sia chuan mitui hnai lo zet Boris nen chuan an hodun angai ta chutia a thla ho ma chuan Boris chuan trading app install tur le poisa invest sak tur thu a shila ma se Eva chu a chau em awang chuan motor chu khaltur chuan a shila kong laka chuan alo mu thlua a har le chuan Boris chuan alo zut kual vela chu mai chu anilo a ke korzi parte chu phelin a chak na hrik thlak alo tum mek boka chutia alo sual let awang chuan thinrim takin a wheelchair nen chuan kholaya chuan a the chuaka atlan san nu chuan Eva chu a thinrim em awangin thiturin an chia alo ngala a hriat lo lama chuan chu thu a soi rual chuan advent calendar a chuan thil engemaw alo thleng ve mek bok Boris sakar lem ang tak chu bom chunga tang chuan ron lir chuakin Eva ui Marvin chuan alo thlir vau vawa chuti lai chuan Boris chuan kongsira a motor hung tha in ama le ama alo in song bol vel bok Eva uin kar lem ati kwal dan ang chuan Boris sakar po chu a in the kwal vela reilo te ya Boris chu a thi pha ta ani atuk zinga chuan Sophie chuan Eva chu ron kolin Boris a thi thu aron shila chu min nu lok chuan Eva chuan Boris a number atangin text message adonga Boris chuan ati pal thu aron thon alo ni Sophie chu ron thleng ve ngalin Boris a text chu a entir ngala Sophie chuan nizan lama Boris a link ron thon chu hongin nizan lama Boris an trading app a soi chu a in download ta app a hon vele chuan Eva chuan Boris a tiam angein poisa chu adong tabok parka chuan mi pakhat mel thatak mai Eva in alo thli thlai lai vel chu awa hmua ma se Eva chuan beiseina sang tak anei ngam lo a chan chu tu man wheelchair thu chu an du arin lo wang adi pakhat chu zana chuan zanlai dar som pahni arik vele chuan advent calendar a box pakhat chu hong le in chocolate heart shape chu alo oma atu ka restaurant a chol lai chuan nimin lama parka hmu pa kha awa hmule a chu pa in tur cha ang chia chu a cha ve ngala chu ta waitress buai tak chuan mi pahni te in tur cha chu Eva do kana chuan aron da chu chu rem changa lo lain heartlem chocolate chu no pakhat zoka chuan a thlaka chu pa chuan a in vele chuan Eva chu ron pan ngalin William ani thu in a ron in mel thriat tir ngal
chu mini chuan an inkom zui ta ngal chara an phone number te in petonin Eva chu in thlengin a thla hole ta thlapa advent calendar chuan thil ti theina maktak anei ti chiang taka a hriat nu chuan phur takin box dak chu a hong le a sanalem chocolate lo om chu a ei ta ngala ma se thil maktak a thleng zui ta mit khap kar lek chung chuan box dang pali chu a lo in hong le ngala a phone a po chuan miss call tam tak a lo om man bok thil timak le zual turin na akal ni chuan an pu ber chuan nili lai na akal to lo awangin a lo bana Eva chu abang bo hle mai a chan po nili lai mai chu a hriat lo kara a lo ral thut wang ani chuta William chu a inaleng tura somin advent calendar chungchang chu shilin drugs atel ani thu a shil boka chu thu William a chuan a hriat chuan chocolate te chu ei zom to lo turin thuro na pe a William ho nu chuan chocolate core te chu a rem khoma maktak main a trading app a company logo pakhat chu a lo oma chu thil a hmu vele chuan chu company a chuan phur takin a invest ngala 9% profit adong ngal bok chu zana chuan calendar atang chuan eng maktak ron chuakin Eva ui chu a hming chuan a ron kawa Marvin chu bom lama chuan kalin sarulem chocolate chu a ei ta ngala reilo te hnuwa kong kapui chu ron in hongin pon lama chuan a chuak ta atuk zinga chuan Eva chuan trading app atang chuan notification engemaw zat adonga chuta zan khat lek chungin euro zali somriat paruk a hlo chuak ti a hmu chuan a hlimta em ani thok le khata a ui Marvin chu kong kapon lama a ron bau ta thuta awa hon chuan thi in a lo bual hu na samaya a ui a ti fai pa chuan a ui ha chuan thiloket atang ti a hmua chu thiloket chu an pu ber thiloket ani ti chu a hre chuak ta thuai mai lau thong tak chuan an pu chu a kol ngala ma se a lo pick up thei hau lo thil engmaw tak a thleng ani ti chu a ring thiam ta ngal chu mi hnu chuan bori saka rang chocolate them chu hmule in advent calendar a chuan thil diklo a in phum ru ti a hre chuak ta chocolate ko chu da khomin do kana chuan a da a ei ruala thil mak thleng thin chu le khathema ziakin a bel tel zela chuta pakhat ei lo ala neya chu i suan keru thliak laka athu soi in zia na kha ani a thil rindan chu adik nge dik lo fin fia tumin a chocolate la ei lo chu a ei le ngala chu vele a taksa chu na satakin a ron khur tawak vak mai le a thil hriat le masak ber chu hospitala a om lai chu ani abula chuan William po chu a lo thu ve boka William chuan a in ma a an hmu thu le advent calendar chu an chu sak thei lo thu a lo shila engma a hriat chhuah thei to lo awangin CT scan chu an ti sakta a chu vele ni kho hrilowa a om ma khan reilo te chung ke in akal ti chu a hre chuak ta atu ka chuan Eva chu ina hole ngalin zanlai dar som pahni arik vele chuan box pakhat chu a hong le ta a chunga chocolate om chu ei ngal mai a ril ruka ma se a thul le tari atu ka chuan apa che na in chu a vatloa apa bula chuan vakalin chocolate chu a bara chu mi hnu lok chuan apa chuan ron nuin a ming te po chu a ron hre chuak le ta chu vele calendar chuan phut let nei ve in thil tha thlen rualin engemaw phut let a nei ve thung Eva chuan ke yakal la du chuan midang pakhatin anun na achan angai thu a lo hril soizom zelin apa chuan anun hlan apoi ti lo thu soibok chu mai ba ka Eva chuan tuma a thi tir du lo ani chuan ama zok a thi tur thu a hrilbok
zan lai lo thlen chuan a chocolate som panga na chu ala chuak le a ma se khe mai lovin jing alo thlen hun chu a ngak ta thunga atu ka chuan William chu hospital a ava hmuwa ni zana chocolate ang chi akha ma a ei tumin ke ya akal thei thu le tun tuma chuan thil thlen dan lo hmu pui tura adu thu a shil a ei vele a taksa chu ron chele vak vakin William chuan amal chu alo dom bet ve boka Eva chuan hlim takin a taksa nuai lam chuan thil a hriat le thei to thu a soi chumi tlaya chuan William chuan Eva chu public swimming pool a hruaya chu hmuna chuan Antoine Eva lo be sei ve deuh tu chu a tonga chu ti lai chuan a bialpa chu a hnalama kir turin alo tlan ve mek bok motor chuata chuan Eva in chabi tla chu a chara Eva in lama chuan tlanin a chabi chu kongka kia nga chuan da atuma ma se kongka chu ama in aron in hongta chuta in chung chu thli thlai turin alu zui nga la Eva in do kana note alo da chu va hmuin chocolate pakhat an in ton ni lo in zia tel na chu heart chocolate a keng tel ti chu ava hmu thuaya chu ti lai tak chuan phone chu ron ri thutin ava chang nga la phone a chuan German tong mang rap om tak aron tonga a hlau ruk em awang chuan ada le ngal wata calendar om nalama chuan valet lein calendar sir lama dar thlanga khorop let lingzonga ama thil ronin ziak chu a hmuta chu vele calendar chu thil hlau om ani thei ti ringin paibo chu atumta a van duai thlak takin calendar in rules a kentel abo chiat awangin a thi pha don ti reng a hre lo chu vele calendara milem rap om tak mai kha tui atangin aron chuaka lau takin akar chunga aluta ma se chu thil chuan akar dar thalang chu aron hnek ke sakta chuata chuan hnukin tuya chuan alu puya a thi pha ta ani chuti lai mek chuan Eva po chuan pool monga chuan a bialpa ruang chu alo hmu thuta ma se thil ti thei engma anei si lo chutia tuya tanga a chhuah chuan mak tak maiin luya chuan a chuak lola khomua lam chu a hleu kai ta a Eva chuan thil hlawm tak chu hmuin calendar chu aron pelet le a hlau lutuk chu ni kho thlovin a om pha hial ani a har le hnu chuan ina chuan alo om le daya tu emoni chuan kongka chu aron kika ava hong chu Antoine swimming pool ami kha alo ni Antoine chuan wheelchair le a thil then khatte chu a chhar thu le ron pe kira tum thu a soya Eva chu a chau em awang chuan kal kiang wat tur chuan a hrila chumitlaya chuan chocolate som pasarina chu ein chu vele badroom atanga phone ron ri chu a hrangal zata badroom avalu chuan dar thalang ke kara eng ron chuak chu hmuin abi chuan William a ina teivel chu a hmua phone alo pick up mek ani chu nimina thil thleng kha ani a ming chuan a aw vak vaka ma se William chuan hria ang po in a om hau lo chuta dar thalang chu kerin thu a ziak ta calendar chu peibo lo turin ma se William chuan calendar chu kharin a hnu le chu kan hmu to ang ani kha atuk le tlaya chuan calendar ron rik le chuan hlona in na khat to a box atang chuan chemte ron chuakin milem a ui a that turani ti lantir na thu alo in ziaka ma se adu lo ta ka chuan kuthian a ron rek ta chu vele chem chu a ban le tawata atuk zinga chuan a thian nu Sophie chu ron kalin chuata thilo om teu chu aron nga la chui zelin Eva chu a ui thi to bula alo thu chu awa hmu a Sophie chuan a ngai to em awang chuan zana chuan a om puita in chung chu a dap kwal vela Eva thalak hlui
a ke that laia lama eia zon thin lai thalak te chu a en kual vela ma se calendar atanga mihring lem ron chuak chuan a rilru la pengin ava en vata box pakhat a hon le chuan chewing gum mi pa private part in ziana chu a hmua ala chuaka hisuk chungin a pars chunga chuan a dalu ngal chuti lai chuan iwa chu lau thong taka ron lutin a thil lak chu pengal turin atia ma se Sophie chuan calendara a hmu ni lo thil dang a lo pethung chutia an vacation cabin lampana an tlan lai chuan thil hlui chuan a rilru a ron lua thuta kara an accident ma a kezin pha hial na chan ta chu angai tua leta a har chua le meu chuan Sophie nen cabina chuan lo omin rilru buai ru ang reng deuh tak chung chuan hetia zenga om chan po Sophie nen a kara an accident wang ti te chu angai tua leta chu ni pum chu Sophie chu a hmangai thu in fuiton na na hmangin ti nat ve a du hau lo ani Sophie chu sapel turin a bialpa hunter nen lo chuak ve mek bok zana lo thlen chuan kara an accident chungchang te chu an soi du na Sophie chuan kha thil thleng kha ama wang ani ti pom thlap chuti lain iwa chuan calendar chuan midang nun na thap ran chunga wish du apek thin thu a hrila ati lama po ina tidam tur chuan nangma tin na tu ti chero ti inziak adon wang kha ani iwa chuan zoi in akal le theinan calendar chuan Sophie chu ati hlum ve arin thu asoya Sophie chuan in thiam lo tak chung chuan ake anei let le na tur ani don chuan thi apoi ti lo thuin na lo chang ma se chu idea chu iwa chuan adu lo hle chuta Sophie chu chocolate adon nun ber chu apea da thaturin atia achan chu tuna a ei mei chuan Sophie chuan a thi pha lo wang ani chutia iwa in calendar chu a thian nu ti hlom lo tura lo the mek lai chuan Sophie chuan chocolate chu khumsir do khana chuan da in abial pa nena an room lama chuan akala chumi nuwa mi pathil in ziana kha abial pa chu a eitira reivak lo nuwa chuan iwa chuan calendar chunga chuan lemziak pakhat lo omna chu a hmu chuaka German ram address pakhat chu alawin ziak telbok chuta Sophie ru matanga buaina chuak ri chu a hria chu vele Sophie taksa chu aronin the chuak nol maile abial pa po chu athive ngal calendar mi hlo om tak mai khan iwa chu chocolate to ber chu ei turin atia a hlo ema wang chuan a ei ngal anisom ni pakhat na chuan iwa chu cabin atanga ron chuakin ke in pa ngai takin akal thei to ani motor chu khal ngalin milem a address in ziak lampan tur chuan akal ngala chu address chu Alois Hoffman German painter ni thin in aloni ma se Hoffman chuan painting chungchang chu engma alo hreto lo achan chu kumnga lai amit alo del to wang alo ni chuta painting chu akut chuan eng painting bernge ani hriat tumin a handap kwal velta a chuta amitla a nun rong taka chung te atha lai aron lang to war mai achan po chu thil chu painting a chuan a inzia wang ani chuta athin ur ta em chu lem ziak chu thil om zenei lo ani thu asoi achan po achung te thilai lem azia lo tur thu le thil oi om lo tak ani thu soi ngalin tuna po achung de chu an ladam thu a soi tel bok chu iwa chuan a hriat vele engti khuna emo tak achung te atha arin thu alo soi ve boka achan chu calendar khan ti tura ashil arin wang ani chutiang ani ta ka chuan middel lemziak thiam po chu calendar chuan doi a in akhom muna anei let le theinan anupui le fapanun na a hlana ni aring ta ma se chu aya makzok ta chu December ni som ni palihnu chuan calendar chuan
hun chu a let zawngin a her dang lama engkim chu angai ang chi in a om le thin ani a thil lo ti to te chu a thei ngil tir boka ma se painting chu warning atan alo nut chia alo ni chuta an in atanga chuak tur chuan a vin tawaka anuwa calendar a ron rik le chuan in lampanin a homeka a chunga chuan a tho puinu Miriam ang tak mai milem chu alo oma Miriam chu alo in bual ve mek bok milem da son atum vele chuan calendar mi pa khan a ron rek le a du than tur anei lo awang chuan milem chu aban le ta aru te chu a ul kwal sak vela chu vele Miriam chunga po tiang chu alo thleng ve meka a thi pha ta ani chu a thil ti ru le nan chuan in a thlen vele a investment chu ni tinin a pung thur ti a hreta boka atuk chu ani som ni pathum na chia ani apa chocolate du berle silai chu alo oma chu chuan apa chu atha angai ti a entir chuta calendar chu anu hron tan a presena ani ero chuan alo du lo em ngal ringot awangin meya chuan a pai ngala chu vele calendar mi pa kha ron lang le in lom lo ti hriat takin an na chu alak sak le ta chung thil la then lai mek chuan iwa chuan pon lama alo nga ka anuwa apa chu va muin chocolate chu awa eitira chu vele apa hriat na chu ron let le in mangai takin anin kuata a apa chuan a thi a hun ve ta ti chu a hre chiang hle mai thi tur po in a in peita iwa chuan silaya tinin mitui tla treu chungin a kap ta a chumini veka chuan entoin chu a ina leng turin na soma zan lim om tak am mangduna engma chan le tur chuang anei to lo wang chuan calendar chungchang engkim chu a hrilta a German painterin a thu hril tele a ina a kal atanga a thil hriat dan atang chuan zanin hi ke a kal thei to ber zan tur ni in amu hi la har le nu chuan December ni khata let le in zeng ani le tur thu a soya chu mai ni lovin ni som ni paliliam ta a thil thleng zong te kha engma a thleng lo anga engma a hrezui don lo bok ani zan rei nuwa chuan in chungsanga chuan lon chovin video a record ta adot le a advent calendar dong tu tur chuan rule te chu zom turin a cha December ni som ni pali ma a an thi ani ero chuan an thi tak tur thu a soitel bok chuta lam velin calendar ron rik vele chuan a phone chu bom chunga chuan a thun ta a chuta a box top ber hun chu ron thlengin chocolate chu ei atum vele entoin chu a ron lang thu ta rules pahnih na chu a ron chama chu box top ber a hon ma thleng chau rules azom angai thu le iwa chuan rules zong azom kim vek to awangin a to ber na chu azom kher angai lo thu a hril chu thil ti chiang tur chuan calendar chu apaya a thi ve ta hau lo chuta thuthluk na pahnih anei thu a hril le a chocolate to ber chu eya hun liam ta kir le a zeng anga let le emo ei kherlova tun anga anun man chun zom zel chu ani iwaril ru chu a insual na sa ema atuar tu zong te chu angai tu a let boka chocolate chu aw khum vakin du thlan tur hre thiam lo hle ani kum khat liam nuwa chuan iwa kongka chu mi pakhatin ron kikin chu pa chuan iwa video kha a en pa chu pa chu iwa.chia advent calendar in an chia alo masak ber ani ti kan hre thei ta